Kristian Thurin bung sawmhnihna, Sabbath, Chawlhni tih ngaithlatu zawng zawng te inzawvaiin kan Lalpa Isua hmingin chibai kan buk vek cheu ni. Pathian chuan ni ruk chhungin lei leh a chhunga awm zawng zawng te chu mawi tak maiin a siam a ni. Amah ngei pawh chuan tha a ti em em a ni. Chutiang chuan khawvel chu a parvul chiai mai a, a mawi em em a ni. Genesis bung hnih chang hnih kan en chuan a ni sarih nia thil siam chu ti zo a tih record kan hmu leh ta. Ni sarih nia chuan enge a siam tak kan tih chuan chawlhni, Sabbath, ni chu a thil siam hmawr bawknaah chuan a hmang ta tlat mai. Chu chawlhniah chuan Amah a chawl a, chu chawlhni chu mal a sawm a, chu chawlhni chu a ti thianghlim ta bawk a ni. Evi leh Adama te ngei pawh kha ni ruk nia siam te an ni a, a ni sarih nia chawlh a ti avangin anni pawh chu an chawl ve ngei ang tih chu a rin theih nghal a ni. A chhan chu Adama pa chu Pathian a ni miau va, a pa thu a zawm a ni. Kan fate pawhin nu leh pate chawlhni hman ang ang chu min hmanpui ve nghal thin ang hian Evi leh Adama kan thlahtu bulte nupa chuan chawlhni hlimawm tak mai chu an hmang nghal tih chu A chiang hle a ni. Chawlhni kan tih chu leilung pian tirh a ni sarih niah khan he khawvelah serh tan a lo ni tawh tih chu ti khan a chiang a. Chumi hma pawh chuan vanah pawh serh a ni tih hi kan hriatthiam a pawimawh khawp mai. Pathian awmdan zawng zawng A lifestyle, a character chu dan anga nun hi a ni tawp a ni. Deuteronomy bung 32 changlia chuan Lungpuia chu a thil tih a fel famkim, a awm dan zawng zawng chu dan a ni. Pathian rinawm, khawlohna nei lo, fel leh tha a ni tia kan hmuh ang hian. Chuvang chuan a dan chu van atangin a lo awm tawh tih chu a lo hriat theih ta a ni. Pathian awmtir nia ta dan pawh chu a awm a ni. He ni sarih ni chawlhni hi ni dang nen a inang lo va. Mihring lam ngaih chuan ni tlak hun leh ni chhuah hun te a ngai reng a, thil lo thleng a nih avang te leh ruah te pawh a sur ve tho va, ni te pawh a sat ve tho avangin leh a darkar rei zawng pawh ni dang ang hu tho a nih vangin kan planet atang chuan a danglam vak lo niin a lang a. Nimahsela, a ngaihlutu Pathian thinlungah khian a danglam tlat mai a ni. Chu Sabbath ni chu kan sawi tak ang khan ani chuan mal a sawm a, amah ngeiin a ser a, a ti thianghlim ta a ni. Chuvang chuan Lalpa ngaih chuan ni ropui tak mai a ni tlat mai ni. Pathian tan ni sarih ni chu ni pawimawh a nih avangin a fate tan ni pawimawh a lo ni ve nghal a. He ni sarih ni hi a rawn thlang a, a special em em a, tisa leh thlarauva malsawmna kan dawn a ni tur a ni tih hi kan rin dan chu a ni. Lalpan a sawi chuan Amen kan tih ve mai kha a fatena kan tih ve theih tawk a lo ni ta a ni. Fa kan nih theihna tura serh kan ni lo va, fa kan nih tawh zawk avangin amah nen kan serh dun zawk a ni. Chu a chawlhni thianghlim Sabbath ni kan lo serh vena hian amah nen inzawmna thuk tak neiin Inkungkaihna thuk tak kan nei ni tih chu a tarlang a, kei leh ka mite inkara chhinchhiahna chu ka chawlhni ni a tih kha a lo thleng dik ta tihna a ni. Adama thlah kal zel Nova te, Abrahama te, Isaka te khan Lalpa dan, Lalpa thupek te chu an lo ngai pawimawh thin a, Lalpa nen an lo leng dun thin a ni. Nimahsela, bawhchhiatna avang khan a mi siamte chu Aigupta bawiah an tang a. Bawia tangte hi mahni thu thuin an awm thei lo va, Sabbath pawh chu an serh thei lo ngei ang. Lalpa chuan kut chak takin chuta ta chu a hruai chhuak leh a, Sabbath serh chu a zirtir leh ta a ni. Sinai tlang an thlen hma khan Mana hmang khan Sabbath serh chu a zirtir leh a ni. Vana min an tih angin leia min ti rawh se a lo tih ang khan vana mite chawlhni, Lalpa Pathian leh a vantirhkoh thianghlimte chawlhni chu Mana hmang khan a rawn hriattir a. Mana chu chawlhni chuan a tla chhar tur reng reng a awm ta lo a ni. Mosia pawh khan vawiin hi chawlh der ni Lalpa tana ni thianghlim a ni e a lo tih ni. Tichuan Sinai tlangah khan thu a thlunpui ta a. A thuthlunga an awm a, an rinawm reng chuan mal a sawm dawn a, hnam thianghlim, puithiam chi, rothlan bik an ni tawh dawn a ni. Chu a thupek leh a dan te a thuruat te chu kan zawm zel ang e, tiin an intiam tak avangin thu an thlung ta a. Lalpa chuan a dan thianghlim chu ziaka a pek hma khan tlangah khan amah ngeiin a rawn puang hmasa a, chung thute chu kan zawm anga mi ti awi tak kan ni ang an ti avang chuan ran thisenin an thuthlung an nem nghet ta a nih kha. Nimahsela Mosia ni 40 chauh mai a han thang a, Ziaka lungpheka Pathianin a pek a han lak chhung khan an lo bawhchhe leh hman a, an thuthlungah chuan ni 40 pawh an rinawm thei ta lo a ni. Chu tak mai chu Hebraiah chuan thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se thlun nawn a ngai lo tur a lo ti a ni. Hetah hian Pathian lam erawh kha chu a thuthlungah a rinawm a, mihring lamte erawh kha chu ni 40 lek chhung khan an bawhchhiat nghal mai avang khan anmahni demin a sawi a ni, a ti. An thuthlun Pathian dan hi a chhe ta, sawisel kai a ni e tiin a ni lovin, a thlungtu mihringte zawk khan an bawhchhia a, a thlungtu Pathian erawh chu sawisel bo a lo ni ta a ni. Chuvang chuan thuthlung thar lamah chuan mipui mihring lam intiamkamna tel ve tawh lovin Pathian chuan tuihal apiang lo kal rawh se a tih ang khan a duh apiang tan niin amah pantu zawng zawngte nen thuthlung nghet lehzual chu Isuan a lo thlung a. Hei hi in rawh u, ka thisena thuthlum tharna chu ni tiin A hmaa ran thisena an lo thlun aia nghet zawkin Isua Krista thisen hlut tak mai chuan thlun nawn a lo ni ta a, Kalvaria thlun nawn a lo ni ta. Keini hi chu a thisena thuthlun thar fate kan lo ni ta a, an rilruah chuan ka thupekte chu ka dante chu ka dang a, an vawng a, an zawm tawh ang a lo ti ang khan kan rilru lung anga sak kan thinlung khauhte chu peih bovin Pathian chuan tisa anga nem thinlung min lo pe ta a, inngaihtlawmin kawng dik lo kan lo zawh tawh thin atang chuan kawng dik zawh leh turin a thisen chuan min ko chhuak ta a ni. Pathian dan hi ngun taka kan en chuan ui re suh, ru suh, hek suh, awt suh tih te zawng zawng hi chu khawvel pawn kan pawmpui nghal vek a, Amaherawh chu a palina chawlhni hi thianghlim taka serh tur a ni tih hre reng rawh, hre reng turin min chah uluk em em mai a. Kar tluanin he Sabbath tan hian kan lo inbuatsaih ang a, khualzin mite pawh kan khualzin dan turah te, sumdawngte pawh kan sumdawn danah te thil hrang hrangah Theih tawkin kan lo inbuatsaih lawk tur a ni a, kan hre reng tur a ni he Sabbath ni hi tih hi a pawimawh em em mai a ni. Heng dan sawm zingah pawh hian a palina Sabbath ni bik hi a nihna hai lang tu chiang ber a sil a ni tlat mai a, tehkhin nan Saichal VC silah chuan a thuneihna in a huam chin te, A nihna te, a hming te a lang thin ang bawk hian Pathian thuneihna in a huam chin chu lei leh van pumpui a nih te, tin a nihna ah chuan siamtu, lei leh chhung awm zawng zawng te siamtu a nihna te, a hming Lalpa Pathian a nihna te chu he Sabbath ni ah hian chiang takin a pho lang vek mai a ni. Chuvang chuan a ni, kei leh ka mite inkara chhinchhiahna atan ka chawlhni te ka pek, a lo ti a ni. Israel te kha hmanlai chuan a mite an ni a. Hit ho te, Amor ho te kha a mite chu ni se, Hit ho leh Amor ho kha pe ngei ang. Mahse, Israel te kha Pathian nung be duh awm chhun an nih vangin Israel te hnenah a inpuang a. Evi leh Adama a fa hmasa ber te hnenah pawh khan chawlhni chu a serhpui ni kan tih tawh kha Pathian mi apiang te tan he chawlhni hi ruat leh pek kan ni a. Hebraiah pawh khan chiang tak maiin min hrilh a. Pathian mite tan chuan chawlhnia chawlhna a la awm ta fo va, a ti a, a chiang tawk a ni. Sual a lo awm hma, leilung a lo pian tirh laia Lalpan a serh chawlhni hi sual a lo luh tawh hnua chawlhni dang lo awm nen khan kan hriat fin a hlauhawm khawp mai. Pathian khan Kut kha uluk taka hmang turin a chah a ni. A chhan chu thil lo thleng tur kha hlimthla rawng an bawl dawn avangin chu kut pasarih te chuan kut Sabbath an nei vek ta a ni. Kut chawlhni, kut tha taka an serh theihna turin kut Sabbath Pathianin a pe a, Nisan ni 14 ni te kha chhangdawi dim tel loh kut a ni a, Nisan ni 14 apiang kha chu eng hnamah thawk loh tur a ni. A ti tawp mai a ni. Tin, chuta tanga ni sarihna chiah pawh chu chawlhni ni e, a ti a. Chutiang zelin kum thar kute pawh kha tisir, date, ni khat ni, thla sarihna ni khatna ni kha chawlh tawp tur a ni. Eng ni pawh tla rawh se chawlh tawp tur. Tin, chutiang bawkin thla sarihna ni sawm te, thla sarihna ni 15 ni te kha kut chawlhni an ni a. Sabbath nia a tla emaw, Sunday nia a tla emaw, thawhṭanah a tla emaw serh vek tur a ni tawp mai a ni. Amaherawh chu hlimthla ni kan tih ang khan a tak Isua a lo lan hnu khan kut a ngai tawh lo va, kut chawlhni reng reng pawh hi kut ngaihpawimawhna a nih avang khan a tul ta lo va, automatic in a tla fai vek a ni Kraws ah khan tih hi kan chian a pawimawh a. Tirhkoh Paula pawh khan nite thlate kum te in serh thin, in tan tha ka seng dah lo maw a lo ti ang le. Kolossa bung hnia lo sawi, Batna lehkha thupek a ziak min do dal thin chu a thai bo tawh a ni ti, kut te kut chawlhni te inthawina khang zawng zawng kha a bo vek tawh a ni. Hei hi kut chawlhni a ni tih kan hriatthiam a ngai a, kar khata a ni sarih ni hi chu sual awm hma atanga lo awm daih tawh chatuan hawlh tlang tur a ni tih hi Kan hriatthiam a pawimawh a, Pathian nungchang chu chatuanin a danglam dawn lo vangin chatuan hawlh tlang tur a ni tih kan hriat a ngai a ni. Thuthlung hlui hunah kha chuan ka chawlhni te in serh tur a ni tiin kartin chawlhni leh kut chawlhni te serh tur thu a pe a. Ti e te a ti avang khan heng kut chawlhni te hi a tel thin a. Inkhawmpui thianghlim neih tur a ni te pawh a lo ti thin a ni. Amaherawh chu thuthlung thar lamah chuan kan sawi tak ang khan chu kut leh kut ngaih pawimawhna ni chawlh ni zawng zawng te chu kut chawlh ni te chu a lo ral tak avangin ka chawlh ni te tih te inkhawmpui thianghlim tih te kha ziakin a lo awm ta lo va, automatic in a tla fel ta a ni kan tih ang kha a ni ber mai. Hmanlai khan bawi atang ten ni sarih ni Sabbath hi an serh thei lo a, sal beh tlat an ni thin. Chutiang bawkin Setana sal atang tlat te hian chu chawlh ni chu serh thei dinhmunah kan ding lo a, Setana bawi atang te chuan he Sabbath ni hi a serh thei lo a ni. Chuvang chuan bawi nghawngkawl atang chuan chhuak ula Tang leh tawh su ti a min lo chah hi a pawimawh ta em em mai a ni. Bawi chhuak tawh te hnenah hian Sabbath serh thu Pathianin min pe a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Isua chu Siamtu, Chhandamtu, Tlantu nihna leh Lal nihna nei kawp a ni a, Sabbath chungah lam pawh Lal a ni a, chuvang chuan Sabbath hi Mihring tana siam a ni e tiin amah chuan a sawi ta a ni. Kan entawn atan amah ngei khan khawvelah Sabbath kha rinawm takin a rawn serh a ni. Farisaite lehkha ziaktute dan hremite khan chawlhni bawhchhia an puh a, nimahsela Isua hian chu chawlhni a siam chu a bawhchhe lo a ni. A serh dan, a duh dan kha khang Farisai lehkha ziaktu leh dan hretute khan An lo her danglam zawk a ni. Chuvang chuan a serh dan tur dik tak chawlhniin thil tha tih a thiang e tih kha Isua khan a rawn zirtir a, mihring zirtirna kha a rawn hnawl a, hetiang hi Sabbath serh tura ka pek dan cheu ni lo ve tih leh Sabbath serh dan tur dik tak kha serh tura thu min petu hian min rawn kawh hmuh a, a rawn serh chat zawk a ni tih hi kan hriatthiam a pawimawh hle awm e. Chawlhni bawhchhiat chu hnathawh te, sumdawn te, football lo va khelh daih a, infiamna lam lo va buaipui daih te, Pathian nena inpawlna reng reng ngaihtuah lova thil kan va tihna hi chu chu bawhchhiatna a ni a. Lalpa hming avanga thil tha tih te hi chu bawhchhiatna ni lovin Lalpa duhdana serhna zawk a ni. Isua kha a chang chuan khawpawnah te a va chhuak a, damlo te a va tidam a, Chutiang chuan hlim tak mai khan chawlhni a hmang thin a ni. Chutiang chuan chawlhni hi hmang ve turin min kawhhmuha min zirtir a ni. Tin Isua khan chawlhni hi a ngai pawimawh em em zawk a, in tlan bo hun tur chu chawlhni leh thlasik a nih loh nan tawngtai rawh u tiin min lo hrilh zawk a ni. He Sabbath chawlhni hi eng hunah nge a inṭan a, eng hunah nge a tawp thin tih chu Isua thih tum khan chiang taka tarlanin a awm a, zirtawp ni tlai ni tlakah a inṭan a, Sabbath ni, Saturday, tlai ni tlakah a tawp a ni. Chu chu Bible-ah chiang tak maiin min hrilh a, Isua'n khenbeh ni kha zirtawp ni a ni a. Bible chuan, Inrinlawkna ni, inbuatsaihna ni, a tuk chawlh ni lo thleng tur atan inrin ni ni e, a ti avang khan zirtawp ni chu Chawlhni hma chiah ni a ni tih a chiang ta a ni. Chumi ni zirtawp ni tlai ni tlakah chuan chawlhni a intan dawn tih chu a chiang hle a ni. Tichuan a tuk chawlhni a lo ral a, ni a lo tlak hnuah khan Mari te ho kha an va bazar a, hriak rimtui te an buatsaih ta a ni tih chiang takin min hrilh chhunzawm a. Sunday tukah Ni sarih zinga a hmasa ber, the first day of the week ah chuan Isua ruang chu hriak chulh turin an va kal ta a ni, a ti avangin chawlhni hour chu zirtawp tlai ni tlak atanga tunlaia inrinni kan tih Sabbath ni tlai ni tlak thleng a lo huam a ni tih chu a chiang mai awm e. Thuthlung hlui hun lai khan Pathian dan hi lungphek pahniha Pathianin a ziak a, Tunah erawh chuan kan thinlung phekah Lalpan a lo ziak ta a, thuthlung hluia lung phek a ziak aiin kan thinlung pheka a lo ziak ta pawh hi a ropui zawk kan ti thei ang chu. Tun hma chuan a mi Israel te hnenah khan pe mah se, tunah chuan hnam tina mi, chi tina mi, a duh apiang hnenah chuan Lalpa chuan a thuthlungah min luhpui a, rawngbawl hna te min thawh tir a, Puithiam chi nihna leh fa nihna te pawh min pe ta a nih hi. Thuthlung hlui mite anga thinlung khauh nei lovin vawiinah hian a aw inhriat chuan a tih ang khan a thupek te a dan te hi zawm nghal mai chi ni tih Hebrai khan chiang takin min hrilh a. He Sabbath ni hi kan hnathawh te chawlhsan a Lalpa nena kan inpawl hona ni a nih angin, Ni dang, ni ruk chhung khan hnathawkin kan lo buai viau pawh a ni thei a, he mi ni hi chuan hna zawng zawng dah thain amah nena kan inpawlna ni thianghlim bik tih hi kan hriatthiam a pawimawh khawp mai. Pathian chawlhni hian thlak tuma beih a tawk a, Setanan chu ni thianghlim chu tihbo tumin a bei nasa hle a ni. Pathian dan zinga pakhat lek pawh kan bawhchhiat chuan a za chungah thiam loh kan chang dawn a ni tih a hriat avangin he a chawlhni bawhchhe tur hian theih tawpin Setana chu a lo tang ve bawk a. Sabbath chawlhni aiah chawlhni lem Sunday chu a rawn phum ru ta tlat mai. Sunday lo chhuah dan hi in en teh ang. Ni Pathian a betu Rom chu a hmang tangkai hle a. Kristiana an lo luh hnu khan an ni biakna ni Sunday an lo tih chu Sabbath aia serh an lo thlang chho tan ta a. Sunday ni ringtute zinga an lo serh tan dan chu hetiang hi ni a. Sunday ni hi Rom miten ni fang, sun, kan tih mai khi an biakna ni kha a ni thin a. Chutiang bawkin Kristian tam takte pawhin Isua thaw leh ni tia an ngaihsan a lo ni bawk nen, Constantine-a chuan Rom mite leh Kristian thenkhatena an duh em em, an ngaihsan em em chu Chawlhnia a puan chuan mi tam tak a lamah an tang tawh dawn tih a hriat avang khan AD 321 March ni sarih khan Sunday chu Chawlhnia hman tur a ni a, office zawng zawng leh dawr zawng zawng khar tur a ni tiin thupek a chhuah ta a. Kristian thenkhatte chu a tilawm kher mai. Thingtlang lamah erawh chuan hnathawh an la khap lem lo va. Kristian Kohhran pawhin zawi zawiin chu ni chu an rawn zawm chho zel a. AD 364 a Council of Laodicea Pope hoa an rorelnaah chuan Sunday ni chu national-a official-a inkhawmna niah an puang ta a. Sabbath serh unaute pawhin Sabbath an serh tawh tur a ni lo tiin rorelna a rawn rum sawt hle a ni. AD 538 kumah phei chuan thingtlang lo neitu zawng zawng pawhin Sunday chu serh vek tur a ni tiin Sunday Law chu Third Council of Orleans chuan khauh tak maiin a pass leh ta a. Chu Catholic inkhawmpui hnu atang chuan Sunday chu Lalpa ni thianghlim ang maiin an lo hmang tan ta mai a ni. Daniela'n Pathian dan tih danglam tumtu sakawlh lo chhuah tur thu a lo sawi lawk a. Paula pawh khan dan bawhchhiatna thuruk a lo lang tih a sawi bawk a. A kal hnua chinghne kawlh an lo chhuah tur thu leh Paul awm hote an zuah loh tur thleng khan a lo hril lawk ang khan. Pathian Kohhran zeding Lalpa ni thianghlim serhtute chuan harsatna mang anna tawp khawk an lo tawk ta a ni. Catholic Cardinal Gibbons a pawh khan ti hian thu a lo chhuah a, Bible hi Genesis atanga thupuan thlengin chhiar chhuak vek mah la, Sunday tih thianghlimna thu tlar khat mah i hmu lovang. Pathian lehkhabu chuan Saturday Sabbath hi serh tur a tih chu a ni a lo ti a ni. Sunday ni chu Pathian chibai bukna nia chawlhni anga rawn thlaktu lu ber chu Setana a ni a. A mi hmante chu kan sawi tak ang khan Lalte, Pope te leh Kohhran kalsualte kha an ni. AD 1004 khan Petrus de Acorano chuan ti hian a lo sawi a, Pope hian Pathian dan a siam danglam thei a, a thuneihna hi mihring thuneihna a ni lo va, Pathian thuneihna a neih miau avangin he leiah hian Pathian aiawhin thil a ti thin a, a peramte phuar leh phelh thuah pawh thuneihna tawp a nei a ni tiin a lo ziak bawk a ni. Kum 1977 a The Converts of Catechism of Catholic Doctrine ah chuan eng ni hi nge chawlhni Sabbath chu tih zawhna kha Saturday hi chawlhni Sabbath chu ni e tiin an chhang a. Engvang nge Sabbath aiah Sunday kan serh tih zawhna awm lehin Sunday kan serh tlatna chhan chu Kohhranin Sabbath zahawmna chu Sunday a thlak tak vanga Sunday serh an ni tih an tarlang hmiah mai a ni. Awle Sabbath ni chu nasa takin thangtlawm mah se Lalpan a din thar leh. Isaiah bung 58 chang khat leh chang hnih te, chang 12 tanga 14 te kan en chuan I laka lo chhuak turte chuan hmun chhe lai chu an rem tha leh ang a, chhuan tam tak lungphumah chuan i rem tha leh ang, a chhe lai siam thattu, mi awmna tura kawngte siam thattu an ti ang che tih leh chawlhni bawh chhe lo tura a ni thianghlima an duh zawng ti lo tur an lo chhuah tur thu a lo sawi ang hian Lalpa chawlhni chu din thar a lo ni leh a. Siamtu ropui chu chibai kan buk dawn a ni tiin thupuan bung 14 chang ruk atanga chang 12 hian Sabbath ni Lalpa miten an serh tur chu chiang tak maiin an lo pho lang bawk a. Tin, Isaia bung 66 chang 22 atanga hnih thum kan en chuan vanah pawh chawlhni kan la serh dawn a, Pathian hmaah chuan chawlhniah kan kal khawm thin dawn tih kha chiang tak maiin a lo tarlang bawk a ni. Hei hi kan thurin bung 20na chu ni a, bung 21 naah kan inhmu leh theuh dawn a nia.